Nimin lam atang tawh khan hei an ngawi chur chur emaw kan tih laiin hmelma lampang hi ah a ti khanin min rawn ti leh thut mai a. Khang vel boruak avang khan nimin lam Kangvai lam leh Chingphei Khosa bung hi sawng lamah sawnin an inbeih kha a ni ta a. Meitei ho tam tak an rawn thawk a, a dik kan volunteer te nen khan an inbeih kha a ni a. Dik tak chuan ka fak in. Pu, i aw kha chiang lo tlat a maw? E, a ni maw? Tikhan a ring thei deuh em? Aw, tikhan a tha e aw. Aw, ka nimin lam zing dar ruk vel atang tawh khanin buai kha tan a ni a. Aw. Khatah khan an ni ho kha nimin ah khanin kan han hriat theih danah chuanin zing lamah khan ni pakhat thiin ni panga paruk vel kha an siam tih kha a ni a. Rajmed VCT an tih Imphal lamah khan an phurpui a hliam ho kha an in enkawl a, khatah khanin mi pakhat a thi an ti a, kha kha kum sawmhnih mi an ti a, khatah khanin a thil awm dan dik taka chu Assam AR ho Assam Rifle ho kha khami inkahna vela i rawn thelh tur khanin rawn kal an tum kha a nia, kha kha Meitei Meira Paibi hnu ho khanin Assam Rifle ho khan dang ta tlat mai a, an rin danah chuanin tun tuma kan thawk chhuak hi zawng kan duh rih bawk a, Zohnahtlak te hi that teuh se tih kha an rilru kha a lo ni a, amaherawh chu an tum ang kha a lo ni ta aw zawng lo mai a, hei keini phei chuanin a hmunah va kalin engmah hi kan va hmu chi se lo na chu. Army ho an hotu atanga kan lo hriat danah chuanin mipui ho kha mi pakua an thi a, mi 70 vel na takin an hliam tih kha a ni a ni. Khatiang vel kha a ni a, vawiinah pawh dar sawm 12 tih vel thleng kha Chingphei lamah pawh an la inbeih reng a, an kan han hriat thei chinah chuanin ka tan inbeihnaah pawh khan I Meitei ho pakhat na takin a hliam a, Raj Medicity lamah an hruai tih kha a nia, eng engzah nge hliam a bang tih pawh kha a la chian tak tak thei lo va, amaherawh chu niminah khan kan zo hnahtlak pakhat chuanin, tlangval pakhat chuanin a nunna a tlan ve ta a ni. Zangkhawchei Gamte niin ka hria a ni kha, kan lo hriat danah chuan Kohhranah te pawh i mi inpe tak mai a ni a, an ui khawp mai a tur te pawh in maw? Midang chu kan ui lo tihna ni lovin a ni kha i tlangval zawng zawng zingah pawh Kohhran ramah te thalai ramah te khatianga i tih theihna zawng zawnga i ti vek tumtu mihring kha a ni a, chuvangin khatianga i kan tlangval i ngaihsak nun mawi taka khawsa Kristian nun mawi tak e vawng reng thintu khatianga han boral kha chu i kawng leh lama ngaihtuah chuanin kan ui tak zet zet hlawm a ni. Tunlaia kan boruak a ni a, zaninah hian engtin nge thil a rawn awm zel ang tih hi a la sawi tak tak theih lo va. Inkahna hi chu tunah pawh hian eng angin nge kal reng tih hi i a hmuna awmte hianin min la rawn hrilh lo va, amaherawhchu kan rin danah tunah pawh hianin A ral atang chuan an la in ral sai ve deuh reng niin kan ring a maw? Hei dik tak chuan hei Manipur ah pawh hian Chief Minister a duh ai hian a duh lo zawk hi an tam tawh a, an meitei ho zingah pawh hian maw? An tum leh an duh ang hianin ani hian ro a rel thei lo va. An sawi dan mai mai ah chuanin tunah hian Chief Minister Biren Singh-a hi Delhi atangin oxygen an vuah a thaw mai mai a ni a, Delhi atanga oxygen an vuah hi an lak tlak ni ni chu a thi a ni mai an ti a, chumi awmzia chu a sorkarna hi a derthawng lutuk. Bjp central lam atanga an support vang mai a. Tun thlengah Chief Minister Thutthleng a thu hi a ni an tihna a ni ang aw. Aw aw. Chuvang chuanin hei remna nimin lama nimin lama an han thukhawm session an thutna ah pawh khanin opposition party CLP leader Congress leader a Okrami Bobby Singh leh a pawl te kha mi panga vel chauh an ni a. Engati nge hetiang Manipur ram heti ang hian kan buai a, ni khat chauh session te chu eng atan nge a lo berah ni thum ni li tal kan thut khawm a kan sawi tlan a ngai a ni an tih pawh khanin an duh lo a. Khami vang khanin an thinrimin session pawh kha kal thei lovin Engmah ti thei lovin an awm a, e ti khanin engtikah nge kan thut leh dawn tih pawh sawi thei sawi thei tawh lovin an session pawh kha ti khanin an chawlh tir a, engtikah nge thu leh dawn tih pawh hriat a ni tawh lo a ni. Tin, kan lo hriat danin nimin piah nimin piah lamah khan bjp te zinga an spokesperson lian ber Sambit Patra pawh kha a rawn tling e Imphal an ti a. Enge a ni khan a rawn buaipui eng thu nge tih pawh kan hre lo va maw? Chutiang vel te chu kan ni a, kan boruak hi engmah a hriat theih lo a ni. Inremna inremna an ti reng na chungin min bei reng bawk a, Imphal-ah te pawh i Zohnahthlak te in la hal lo awm a te pawh kha an hal leh zel a maw? Khatiang te kha nia an kar ringawtin remna remna sawi mahse an thinlung tak hi chuan Remna hi an duh tak tak lo emaw ni aw tih tur te pawh hianin a hriat thei a maw? Umm. Session ah khan kan zo hnahthlak mla te khan tel ve em? Tel lo, pakhat mah an tel ve lo. Aw. Amaherawh chu zo hnahthlak mla sawmte zinga paruk khan Kan rawn tel ve thei lo vang tiin i lehkha chu an pe niin kan hria a. A pe lova kha chu mi pali chauh an ni a. Chungte zingah chuan Pu leh Pu Paulian Lalhaukip, tin Pu Ngau Ngur Sanglura leh Pu Chinlungthang leh pakhat kha Tunge ni, pali chauh khanin engmah an sawi duh lo va, leave pawh an la lo va, kan rawn tel thei lo vang tih kha a hma khanin i mla rual sawm te khan chu hnahthlak sawm te khan hemi session ah hian security reason vang leh hetia Chief Minister a adviser Vungzakin Valte pawh An inbiakna atang a han chhuah chiah kha Chief Minister Chamber atanga a rawn chhuak chiah kha i meeting mipuiin an lo lam bun a tikhan nikhua hre lovin a awm a, a Personal Security Officer phei kha chu a thi tawh a ni. Ka tih ang kha a nih avangin keini tan chuanin ka rawn tel ngaihna a awm lo, kan rawn tel thei lo vang tih khan i an lo sawi tawh kha a ni a. Tin, khami bakah khan An sawi tawhna chung pawh khan mi paruk te kha chuanin leave dil ang ti tih khan an ti a, mi pali te erawh kha chuanin engmah an sawi ta chuang lo va. Khang te kha keini mipui vantlangin a kan lo hriat thei dan chu a ni mai a maw? A dik tak chuanin thil awm dan kan han ngaihtuah vang vang a ni chuanin leave va la hnuhnawh leh te kha chu Mipuiin engtin nge kan ngaihdan chu ka hre lo va, Meitei hovin min duh lo va, pa kan hriat tawh angin Chief Minister Adviser meuh pawh khati khawp khan an nghaisa a nia. Pathian khawngaihna zarah a thi lo va, a memory te pawh a hloh vek na chungin Pathian khawngaihna zarah tunah chuan a rawn tha chho leh a. Eng eng emaw a hriatna te pawh Pu Vungzakin Valtea kha a rawn tha chho leh zel niin kan hria a lawmawm a. Chutih laiin hei midang tunah mla leh midang dang te pawh va kal kha an tan a him lo khawp mai a. Leave dil pawl leh dil lo pawl khang te karah khan han ngaihtuah chuanin an in engah mah min ngai tawh lo a nia, va kal a leave va dil pawh kha Enge a tangkaina leh a sawtna awm ka ti mai a, engtin nge mipui vantlang hi chuan an ngaih ang maw? Mi tam tak mi thenkhat phei hi chuanin i mi tam tak phei hi chuanin i vip lak kha a ngai hran pah ti tawh ti tawk pawh hian awm ve tho va, khatah kha chuan kan ngaihdan dan mipui hin a ni tawh mai a, marawh chu an ni ina a hranga min dah tawh a nih avang khanin i. Khatianga va tih kha a tha chiah dawn nge dawn lo tih phei kha chu hriat thiam a har a. Maw keimah mimal thu a ka han sawi tlang bawrh bawrh pawh kha a thil dik ber chu a ni chuang kher lo vang a. Amaherawh chu mipui a tam zawk hian engtin nge an ngaih ang tih erawh kha chu ngaihtuah awm tak a ni. I va dil lova te kha chu chanchin bu thenkhat a kan lo hmuh dan leh WhatsApp group thenkhat a an rawn ziah danah chuan he kan hero te an ni. An ni ngei hi an ni e, mipui tana engkim a inpe ngam tih a a fak tawk pawh kan awm tho a ni. A chan chu kan Lehlamah chuan Manipur mla an nihna lai kha a la awm ve si a, kangah khan an va tih pawh kha leave lak ang type a an va tih pawh kha khatia ngaihthiam theihna lai te pawh a awm thei tho bawk a lehlamah chuan. Ni e, kha kha ni tlat mai a, chuvangin va dem vak pawh kha a theih lohna chin a awm a, a lehlamah dil miah lo ho pawh kha va thiam lo vak theihna tur pawh a awm chuang lo va maw? Khatiang kha a ni a, chuvang chuanin mipui hianin engtin nge an ngaihdan an lo siam ve mai ang a, khami kara keiniin chutin khatin awm se han tih vak kha chu kan tan pawh a tha ber kher lo. Lungrualna hi a ni a, a pawimawh ber mai chu. A pawimawh ber hi kan tlachham leh thin a ni mai ang maw? A pawimawh ber hi kan tlachham leh thin a, hotute hi ni e inlungrual takin kan thil tumah hian kan zavai hian chiang ila i kan nihna te i hotute hruaitute kan nihna heng ai hianin kan mipui leh kan ram te hi hmangaih zawk ila, kan mipui leh kan ram damna tur a nih phawt chuan tia inthah hniam a, inneih hniamna khur ava luh a, inremna tur leh kan ram tana kan nun khawchhuahna tur a nih phawt chuan tia unau kan intu rual a, kan lung rual hi zawng a tul tawh tak zet a ni. Hemi kawngah hian a ni a, kan bak samna leh Kan pawimawh ber mai chu chuvang chuanin nangni ho pawh intheih ta tawp chhuahin in rawn tum chin a, ro hna tlak zawng zawng lungrual taka zai khat kan buan theihna tur hi inthupui ber kha a ni a, tunah pawh a lam zelah pawh khatia lungrual taka engkim kan tih tlan theihna tura nangni pawh intheih tawp min rawn chhuahpui zel kha ka rawn beisei che u a ni. Ka lo thlir ve danah chuan anni ho hianin Sixth Schedule hnuaia min awm tir a, Manipur State hnuaia an thu thu a awm i remna hi remna kawng hi an rawn dap a ni a maw? Anmahni rorelna hnuai kan awm leh si chuanin an thu thuin kan ram te pawh rawn control an tum ang a. Hei hi ania kei ka ngaihah chuan keimah mimal ngaih bera ka ngaih ni maw? Hei a reng reng thu ah Sipsetu hnuaia kan awm chuan enge a tangkaina awm? An duh duhin kan chungah ro an rel leh ang a. Tunah hian dik tak chuanin khawvelin min hriatpui vek a, Imphal khawpui chhunga Zo hnahthlak sorkar hnathawk te a nih loh leh zirlai zirna lampang lah pawh ni se a hmunpui ber leh zirna leh office tul leh office lian zawng zawng Imphal khawpui a awm a nih avangin kan pi leh pu te atangin mahni neih ang ang te sengin neih thinglung khawngin in leh lo Imphal khawpui velah an lo din a. Hna tam tak kan zo hna tak te hianin in kan nei ve a ni. Chungte zawng zawng chu tunah hianin a bo a bang awm lovin min hal fai sak tawh vek a. Pathian biakin theihtawp chhuah kan sak zawng zawng te pawh min hal fai sak vek tawh a. Kan lirthei te ni se tin min hal fai sak vek bawk a. Chumi bakah chuanin mihring an mihringpui te pawh An hmuh leh an thah theih apiang chu dimna chhete pawh nei lovin putar pawh ni se, pitar pawh ni se, hmeichhia naupang an ti lo, mi a te lam pawh an zuah lo. Khatiang khanin nunna tam tak kan tan a, kan thalai, kan nula te saruakin kawng an zawh tir a maw? An sual leh a, chumi hnu an that leh a, khatianga min tih tawh anih vangin engtin nge anmahni hnuaiah hianin Sixth Schedule hnuaiah anmahni nen hian engtin nge rorelin kan thut hmun khat leh thei tawh ang? A hau tak tawh a ni. Tunah an remna dak hi han ngaihtuah vang vang ila, keini zo hna tlak te tan chuanin Thil theih hi niin kei chuan ka hre lo va maw? Keimah ngaihdan a nih chu. Chutiang chu a ni a. Chuvangin in dang a awm a, hei a hranga kan ei leh in tur te, kan chaw bel leh kan chawhmeh bel heng zawng zawng hi a hranga kan inchhum a, a hranga thleng hranga chaw kan inphawrh a, kan ei hi a tul tawh a ni, a pawimawh a ni. Chuti a nih loh chuan meitei te nen engtin nge dawhkan pakhata chaw kan ei zahawm thei leh ang? A thi hian a thei tawh lo, keimah mimal ngaihdanah chuan maw? Hei kan hriat angin mla sawmruk zingah an min sawmli an nei a, an duh duh an pass mai dawn a ni a, kha kha a ni a, keini chuan an tih ang angin in kan chungah in duh duh in ru min rel sak leh rawh u, in thu hnuaiah kan rawn thu lut tawh e kan tihna ang tluk a ni mai. Tuna an rorel remna kawng an rawn dap Hei kan lo Amen pui a ni rawh se kan ti nih chuanin in thu hnuaiah kan rawn thli lut leh tawh e. A in deuh deuhin kan chungah hian ro min rel sak leh tawh mai rawh u kan tihna ang tluk a nih dawn a nih dawn chu. Aw a nih chuan maw pawh Home Minister Union Home Minister Amit Shah khan i Manipur then hran a ni lo ang tih kha tuna Eng ani Kokomi tih mi helaiah NGO anga awm. Khang ho hmaah khan i Union Home Minister khan Manipur then hran a ni lo ang tih kha a lo sawi ni khanin news ah kan hmu. Kha kha engtia kalpui zel nge an tum tih lai kha sawi thei a awm em? Khan sawi thei vak phei chu ka nei lo va, amaherawhchu kan hriat tawh angin Manipur chu bjp lalna leh an thuneihna a nih avangin a tam zawk a majority te kha chu an tan ve hrim hrim kha a ngai a central pawhin. I tun atanga he tribal hovin an dil ang ang chu tihsak tur a nia an tih kha chuanin anni pawh kan hriat angin hei intlang leh mai tur an nih avang hianin thuneihna pawha hian chang lovang tih hi a hlauthawng ve turah ka ngai a. Tin, ani pawh hi kan hriat angin India ram mipui crore 130 awmna rama Home Minister pa ber pachan chang a nih avangin enge Mizo hnahthlak te hian kan pawimawh leh kan tul hi a hre ve vek tho a ni. Chuvang chuanin a tam zawk te tan an thla vang han hauh naiin Manipur then hran a ni lovang lo ti mahse Keini in hei a tam zawk te nen hianin awm hmun khat thei kan ni tawh lo. Hetianga min thah chimit an tum a, kan in leh lo kan biak in, kan thalai kan nula khang te heti hianin saruak a hetianga khawvel khian a min ti mual ko tu an ni tawh a. Heng te nen hian engtin nge kan awm hmun khat thei tawh ang tia keini pawhin kan dil ve kha a ngai. Erawh chu a diltute keini zo hna tak te hi kan inlungrual a ngai ta a. Maw? Kan dila hi kan zavai mai a inthu rual a, kan dil tlan a ngai a. A hrang te te a hrang te te heti hianin min koh hlawm a. Hetah hianin kan inlungrual lohna tur hianin anni pawh hianin i Min dek bawr vek hlawm ni hian ka hria a, kan hotute pawh hi maw? Chuvangin hei tak hi a nia inlungrualna kan tla chham a ni kan tihna chhan hi. Kan thil tum, kan goal hi ang khat vek a nih rual rualin kan zavai mai a, nangni chu mi pawl kha mi pawl ti lova lungrual taka Kan thil tum hi kan chian a kan inhru rual a ngai a ni. Aw, chutah chuan ni a dik khawp mai kha kha i pawl khat, pawl pakhat a kaikhawmtu kan nei a, chung chungte hriatpuina tel lo chuan kan kal thei lo an ni ko rawh u tih emaw maw kha kha chung dan kha chu lo chhan dan tur kha ni awm takin a lang a. Kan hriat tur pakhat chu kan unau meitei te hi ini Zo hnahthlak Kuki tawng pawh, Hmar tawng pawh, Mizo tawng, Paite tawng tih te hi thiam tak tak hi an tam avang leh anni ho hi inkerek deuh mai a ni a. Media lamah te information technology ah pawh hian sang tak an ni a. Kan tih lo, kan hotute pawhin a thu an chhuah lo leh thil dang tam tak hi kan indum rual lohna tur hianin eng eng emaw hi thu hi an rawn chhuah ve thei thin a. Heng te lakah hian i ram pawna awm leh a ram chhunga awm te pawh kan fimkhur a ngai a. Thuna zawng hi a zavaia rin tur a ni lo, la finfiah zet hi a ngai thin a ni tih kha ngaithlatute pawhin min lo hriatpui se ka duh a maw? Reng mai nia tiraw kha kha fimkhur ngai dawn khawp mai. Tichuan nia inbiakna hun tha tak min lo pe a, ka lawm lutuk emaw pu.